Rumliana YouTube channel duhsak a lo thlirtu zawng zawng te chibai ule. Vawiini September nili kum sang ni leh 22 Sunday a ni e. Khawngaih takin channel rawn tlawhtu ten video te like min han pek sak leh liam liam turin kan ngen cheu a ni. Vanduai thlak takin leite khaw tlangval kum 17 mi Lalruatpuia chu nimin September ni thum ma Matluia ang kal chu chin hriat lovin a awm zui a. Tunah hian khawtlang mi tlawmngai ten tuiah leh khawmualah zawn hna an thawk mek a. Hemi chungchangah hian leite khua Government Primary Headmaster Pu RTC Thang Chungnunga kan biak pawhna kan rawn dah chhuak dawn a, a bul atanga a tawp thleng a lo thlir a ngaithla turin kan insawm a ni e. Awle, channel rawn tlawh a ngaithlatute, tunah hian Leite Government Primary School-a Headmaster Pu RTC Thangchungnunga, Pu Thanga kan be pawh mek a ni e. Awle, hmasain Pu Thanga hun tha deuh mai keini channel te min lo siam sak a, ka lawm hle mai, a hmasain chibai le. Aw, kei pawh ka lawm e, chibai le. Awle, ka lawm e. Aw, Pu Thang, hei social media ah te kan lo hmuh a tin inveng, inthenawm mi leh sa ten min rawn hrilh a, i invengah khanin hun harsa hun khirh tak chhiatna in tawk mek niin kan hria a. E, khami in tawh dan te eng buaina nge in tawh, tu chungah nge thleng, eng buaina tak nge tih vel te kha sawilan remchang ang ang teh khawngaih min han hrilh them le. Awle, awle. Nimit ni thum khanin hei ni thum September Aw. Chaw ei kham velah khanin leite atanga hei Pu Vanlal Ngawr aw a pa hming kha Pu Lalzuia, Vanlalzuia maw? Pu Vanlalzuia fapa i tlangval kum 17 vel mi i Ruatpuia, Lalruatpuia kan tih ah kha. Helaia kawng lai i World Bank Road lai tute an thiante paruk te nen amah nen pasarih an nih chu. I mat lui lamah khuan hakawi kai khai tur khanin anmahni company motor khan an chhuk thla ta a. Tichuan hei helai i Lunglei Road a mat lei thlang lawk mai ah khuan tui chawi li hei World Bank ho ina tui an chawina tui chawi li te an vuah hi a awm a. Chumi thlangah chuan li pakhat hi a awm a, tah chuanin a kawi khaiin an awm ho ta a, an thawmhnaw te pawh motor ah hlip vekin phone te pawh dah khan i lui lam chu an pan ta a. Tichuan an thlangah khanin i midang ho ka kawi khai kha engemaw zat kha an awm a, chuan an chhakah pawh khan chutiang tho chuan ka kawi khai kha engemaw zat kha an awm bawk a, an ni chu a laiah an awm ta a nih chu an thian pasarih chuan. Tichuanin ka kawi te han khai sang sang a, chu Ruatpuia kan tih chuanin ka ka kawi khan en teh ang e tia a thian te ho chu a kalsan ta a, underpant nen chauh khan a chho ta a. Tichuan a lo chhuk thlak theih tak lawk si lo avang khan a thiante mang ang chuan an han au pawp pawp a, mahse chhangtu kha a awm ta lo va. An han en vel thin a, an hmu mai bawk si lo va. Thlang lamah te, chhak lamah te an han zawng a, chhak lama an kal chuan an awmna chhak nghakawi khai haw te khan an han zawt a. A rawn tlang chho lo reng reng an ti bawk sia. Tichuan an mang ang chu thlang lamah Limawk lamah chuan an chhuk leh a, a kha mi an hmuh te khan an zawt leh a, an ni lah chuan helamah lo kal lo an ti bawk sia. Chutiang ni takah chuan a laia li pakhat tlem a thuk ve deuh a, tun ang hunah chuan lam hnih chung lam hret te chuan ni ve ka thuk lai chu. Chu laia ka kawi khaina chu chuan han check leh a, a ka kawi hui te chu bung nuaih khan an hmu a ni. Chuvang chuanin khalai liah khan a tla ta ni ber khan an ring a. Tichuan nimin lamah Leite Branch YMA te pawh Executive chin kha VCP te nen an chhuk thla a. An han dap ngial a, mahse a an kal kha an hriat kha a tlai deuh avang khan khua khan a thim hnan ta a. Tichuan, khu lam atang khan phone te khan han dawng a, a thei thei kha lo chhuk teh u, a nawlpui erawh chuan zan thil a nia thil a tih tak tak theih lem lo va, naktuk lamah nawlpuiin chhuk thla ta ila tih ang khanin phone kha kan han dawng a. Tichuan leite lam atang khan tlangval a tiang pava lai ang deuh chi te thei apiang kha motor in kan tlan thla sung sung a. Aw. Chuan khua khan mai an thim hna ruah hi a tla deuh siar siar bawk se tih engmah tak tak kha tih theih lutuk lo va. Chuanin zan dar 11 vel thleng khan chanchin engmah hi kan la hre lo va. Tichuan Pu lama kan hruaitute ho khan a engpawh ni sela, zan hun te ni a engmah tak tak a tih theih chuang loh bawk a, a then kha lo an haw chho ula, a then hian kan lo riah si la nge an ti a. Tichuan engemaw zat lo haw chhovin kan VCP te ho leh YMA hruaitute ho chuan an riah chilh ta a. Chuan tuipui lam, tuipui di lam thiante ho an han phone a VC lam te. Chuan an tiin e chutiang a nih te chuan hei nge ni kan boat te ang chi rubber boat ang hi rawn kengin tui thiam rual te pawh kan lo chho vang e tiin tlawmngaih an rawn chhuah a, an rawn chho ta a. Tichuan mat lui kan tih a tlakna lai li an rin lelh ber a chu an tui thiam rual te chuan an han dap ta sang sang a. Chuan tun hun thleng pawh hian Chanchin thar engmah kha an la hriat theih ta lo va, a li kha chu an dam hleh viau mai a, a rual khanin a inthlar te khan an li luh thla a, an zawng chhuak e an ti a. Mahse engmah tak tak kha a khatiang ang em kha eng nge ni an beisei ang khan hmuh tak lo vang khan i lamah kan han phone a, a engpawh ni se ro kan rel tha leh dawn e an ti a hei. Tunah hian an rorel that danah chuan thlang deuh hlek atangin tap chho leh ta ila tih khan an rel a. Tunah chuan engmah chanchin thar engmah tunah hian kan la hret ta rih lo va, chumi an thil tih turah chuan kan innghat ta ngawt mai rih a nih chu. Aw, a nih chu. A pawi hle mai ah kha, a van duai thlak hle mai a. Tleirawl ti ta ila kum 17 mi chauh a la ni leh nghal a, a van pawi em kan ti a. Tichuanin ih nghakuai kha tikhan han en a, nghakuai kha bung rem rum ni khan insawi a, a hruia kha. Khami kha a lo sut ve deuh ngei chuan a lang tihna em mi nghakuaia kha? Ka lai tak kha hriatthiam hi a har a, a hnu hma ang deuh te chu a awm e te chu a ti a. Amaherawh chu khulai li khu sum si hi a tam riau a. Tun hma pawhin hei kawng atang hianin sum si tui chunga lang dur dur hi kan hmu fo mai a. Ngakawi a aw an tum pawh hianin kha ngakawi kha hrui hmanga ngakawi tlin a nih thin avang hian Sumsi hi a pe but chak nual thin a, hetiang khan Sumsi khawn a lo khawi sak thin a, kawi te pawh kha khang te pawh kha ni thei turah te pawh khan an ring deuh va, mahse a bun dana kha eng nge but khat mai kha ni loh tlat avang khan eng nge ni a tui tla kha te an che sual vual khanin Tan chhanah ngakawi hrui kha hmang anga an tal vel khan a pawt buk em ni ang tih te pawh kha rilruah chuan a awm thawp a. A engemaw tak ber kha chu kan hre thei rih lo deuh ber a nih chiah a, kan rin thu tho a nih chu chulai tui tla anga kan han rin deuh dan pawh chu maw. A neih chu tak khanin maw nia an riahpui a kalpui te pawh khanin tin khawtlang te pawn in han ngaihtuahin kan ring a, Kha kha tui lampanga a sul hnu nia inhriat deuh khan nia. Chutih rualin khawmual lampangah pawh khan bo palh ve thei eng emaw kha harsatna tawk te kha an ni palh ve thei tho mai thei a. Kha kha khawmual lamah te han dap leh a sul hnu han zawn te a awm em? Nia, chu hemi lei mat lei chhak Lunglei road mat lei emaw hemi chhak lamah te hianin A kal palh a niang a te khan han ti deuh va. Tichuan engemaw zat chuanin khitah ai chal chhak ah te an han zawng chho va, sulhnu hmuh tur kha an hmu lem si lo va. Tin, rin dan takah phei chuan a thawmhnaw motor bik pawh la lo khan tihian underpant te nena bat leh a chhak lama kal tur chuan kawngpui kha kal hrep a ngai ve a. Kawngpuia chuan chhuah ngei ngei ngai sia. Underpant mai nen ringawt a kawngpuia kal hrep kha chu a rinawm lutuk lo deuh tang kan hria maw? Aw, kawngpui kawngpui thlen tawh hnu pawha han bo zui leh ṭal kha chu a awm lo deuh hlek in a lang bawk sia ni maw? Tlem khat dawn lai kha kawngpuia kal a ngai ni. Bat lei chhak lama kal tur chuan. A tah underpant te nen ringawt mai a han kal kha chu A rinawm lutuk lo ang a te kan han ti deuh bawk nen. A chhak lampang kha chu kan rin lutuk lohna avang khanin kan chhui zui lutuk ta lo a, engemaw chen han chhui mai la. Thlang lampang zawkah hianin tui a lo tap palh ngei sela a len thla a tih te kha rilru kha chuan a awm a, mahse Chuti han len turin li thuk leh tui tak lutuk kha ni lutuk hran pah si lo a maw? Umm, mahsengin tui a tla chuan in ring deuh ber tihna a ni maw? A nih deuh ber mai chu kan phek zawn ta ngawt mai tui lampang khawmual zang lampang zawng pawl pawh kha chuan awm tho a tunah hian. E e, Mahse khawmual lah khan hei motor tuna kawng laih thar ina leivung a paih na ania lang tlang deuh vek mai engmah Maw leh khatiang thing hmun kha a awm hran pah lutuk lo va maw? A inhmuh tlang thei vek a kawng atang pawh khan. Aw. A nih chu a. Chu dinhmun chu a ni. Aw. Tichuanin tunah hian eng nge Matlui kha a dinhmun hrim hrim a tui thiam tan pawh chet vel harsa ang chi te leh eng nge a hming hi ka lam dik thin em ka hre lo va, ngar han hemna theihna ang chi te a ni hrim hrim em? E awm e, a tunah hian a lian hran lutuk lo a mahse i fit khat velin bit kan hria a, a punin kan hria maw? Aw. Chuan a tui ang pawh hi tunah hian hei upa in chengkawl tui nut an tih ang vel. Umm. Nge ni nu lutuk si lo, fim lutuk si lo, chengkawl tui ak relh rulh ang deuh hian a awm a ni. Lithuk deuh mawng chu zuk hmuh tlang theih si loh maw? A hmuh tlang thei e an tia lo nge turbine nen an lut a mawng a lang vek e an tia. E a ni maw? Lut ho chuan aw. Aw. A Tin nih a chu. thuk hran pah lova a lai thla ho kha i a thuk lai ber pawh tuna ka sawi hemi li hi a tha lai te phei chuan lang tlang vek a nia. Lam khat, lam hnih aw te pawh hi a awm ve mai thei tiang chauh kha a ni. Amaherawhchu kawng lai hianin lung hrang hrang te ti hian kawng atangin JCB hmangin an nawr thla thin a. Khami lia khanin lung hriam fu fu te pawh kha a awm thluah a ni an ti ang aw. A lungpui lian tak chu a awm hran pah lo. Tin a tlakna li nia kan rinah hi chutianga lung chhe hmun chu a ni lo va. Tuma eng emaw i lui kal ho tena kan han kal lai pawhin khatiang ak luh hrehawm leh nge ni lung bawl khawk rawk kha ni lem lo a nih chu. Umm. Umm. A nih chu. Tichuanin a tlakna li nia inrin atang khanin a lui dungah keming zat vel bawr nge ni ang in dap chho dap chho ina an han zai rel leh channa vel kha niang aw. Aw, nizan khanin chu a chhakah hianin Gosen Farm kan tia Zobawk lampang khamah hian pawh Aw. A mi a tlakna li atang khan ih KM khat leh tlem KM khat leh chhun ve vel a ni ang a Gosen Farm awmna khi a. Aw. Chutiang vel tur chu chhuk thlakna kawngpui kha awm tarang chuan an rawn dap chho tawh maw? Umm. Chumi thlangah chuan Vanziama li kan tih kha a awm leh a, Vanziama li te chu a lo thuk ve tawh a. A lai vel atang khanin Vanziama li thlen hma chu tan rawn dap chho a, mahse hnunghma leh khatiang ang beisei ang kha engmah kha hmuh tur a awm hrat lo niin kan hria. Umm umm. A nih chu a duh dan chuanin A tlakna li rin atanga KM thum tih vel bawr atang khan han dap theih te chu ni se han ti thla ve rawk ila. Awl umm a nih chu a van duai thlak a pawi hle mai a, a eng pawh ni sela a tui tla nih pawn ruang hlawm tur a awm lo hi a van duai thlak zual a hmu ngei turin kan duhsak cheu a chutih rualin khawmual lamah te nungdama hmuh hram ni se a va duhawm em a va duhawm em aw kan ti a. Tichuanin tlangval Ruatpuia kum 70 mi ni a, enge a nu leh pa an chhungkua dinhmun ang kha an sawi theih te awm em le? Aw okay. I an a pu leh a pi hi hei Leitukawt tlangah hianin khawsa ve thei khat ti mai ang. Mahse chutia vantlang chung lam em em lutuk chu an ni hran lo va, khawsa thei khat a kan tiang chu a ni a. Chung saw khan hnathawk hi a pi leh pu an awm lo va. A nu leh a pa pawhin va lai tak an nia. An pa te hei zuia phei hi chu nautenga ka lo en ve hi nia maw? Chutiang khawpa enge ni mihring mihrinna lama i kuangah inchhung lo mai la, hei keini hi lunglei zo tlang atanga lei te hnathawk a awm chho ka nih avang hian a pa pa hi ka han pazawn nghe nghe a. Chuvang chuan kan inti unau ve tho mai a. Chuan chutiang anga Hnathawh han nei em em a ni lo marawh chu rickshaw te hian nei a, heng te hian hnathian chu nei te ang te veng service ve a, chu chu an eizawnna deuh ber mai chu a ni. Kohhran lamah hian UPC kohhran an nia maw? Aw aw. Awle a nih chu hmu ngei ngei turin duhsakna kan hlan a, a eng ang pawh khanin a chungah lo thleng ni ta sela. Tichuanin Tiang kha in hun tawn chu an ni chho mek a, khaw thenawm te tunah hian pun ni deuh tawh khan in sawiin kan hria hetah tuipui di lampang atang te pawn khang lo kha a khaw dang te rawn pui cheu an awm em tin a group yma emaw sub headquarter ang te a hma rawn lak te a awm chho tan tawh em le aw. Aw nia, tuipui lam hi an rawn kal a, nizan lamah te chuanin hnahthel lam atang. Hello. Awle channel rawn tute hei kan biak pawh mek sir Thanga te lampang hi signal an chiang lo deuh hlek a, an tawp lawk a, kan la nawn leh a ni em in an hrethiam hram teh u. Awle Pu Thang tiang kha a ni ta a, umm enge headquarter ang chi te tin khaw thenawm han puitu cheu chungchang kha min han sawi zawm sak leh mai ta che. Awle awle, tun dinhmunah hi chuan hei kan phak ang tawkah group hrang hrangah te chuan kan han chhuah ve lei che khawtlang group ah te Hemi Leite Pastor bial group ah te pawh kan han ti lang ve a. Chuan kan sawi tak ang khan tuipui lam kan bial chhung Pastor bial chhung tho hi ti hianin an hmanrua te nen tui luhna hmanrua te nen engemaw zat hi an lo chho va. Chu chu Hnahtial lam hi chu chhung leh khat te leh khatiang ang thian tha te ah ngen in lama lenpui tur ang hi an lo kal niin kan hre deuh mai a rin a. He a tui tla zawnna tak takah hi chuanin an la awm meuh lo niin kan hria. Aw, a nih chu awle, kha van duai thlak a pawi hle mai a. Tah khanin hei chhiat han tawh te tui tla mi bo han neih te hianin Sum leh pai tha te hi a kal hek ve khawp a. Tah khanin bialtu mla atang te tin disaster lampang atang te pawn niang ih department hrang hrang atang te pawn nangni rawn hriatpui a eng emaw thil rawn tih sum leh pai te emaw khatiang chi kha a awm tawh em? Hei tak hi tunah hi chuan a la awm meuh lo ning kan hria. Aw awle a nih chu. Awle kha khawtlang inchhiat intawk chho mek a, a ruatpui a, kum 70 mi lek khawi ang nge a awm a, eng nge a bo dan tak pawh hriat ni chiah loin inbuai hle mai a, eng pawh ni sela kan sawi tak ang khanin tui a lo tla a, lo che sual a nih pawn Pathian khawng ena hnuaiah hmu ngei turin duhsakna kan hlan cheu a, tin khawmual lampangah himdamin lo awm se tih kha kan duh dan ber cheu a ni a, dam taka hmu turin kan duhsak bawk cheu a. Tichuanin Pu Thanga inkawmna hun tha deuh min han siam sak a, enge tah khanin thu han khanna tur ang chi te emaw han ngaih pawimawh deuh khawtlangin a inhun tawn mek ah te han tarlan a han sawi duh te nem le. Aw nia, he thilah hianin hei i khawtlang pawhin nasa takin kan tuarpui a, Baptist Kohhran, BCM Kohhran te pawh hei he vanduaina avang hian ruang hmuh hma chu Biakina inkhawm worship program pawh hi i nei lovang u tiin kan hotuten an rel a. Chutiang chuanin hun kan hmang chho mek a ni a. Tin nichina ka sawi bialtu mla te Nahthiala group yma lampang te pawh kha hriattir tur a ni e chu kan ti a, kan hriattir tawh em aw tunah hian ka hre chiah lova. Hei kan hriattir a nih chuan rang thei ang bera min rawn pui bawk ve a, khatianga min rawn thawhpui kha kan beisei tho a, anni pawh hian an tlawm ngai a, lo kal ngei turah kan ngai. Awle, a nih chu. Kan sawi tak angin leite khawtlangin tiang hun kha in tawng mek a, eng pawh ni sela Pathian khawngaihna leh tlawmngaite inpekna zarah Hmu ngei turin duhsakna kan hlan nawn leh cheu a, tichuan Leite Government Primary School Headmaster. A Pu Thanga inkawmna hun tha deuh leh report siamna tha tak min lo siam sak thei vangin chungah thinlung takin lawmthu kan sawi ni e. Umm keipawh ka lawm lutuk e. Awle. Aw.